Welcome to PC Shaw's channel. A nupui thi tawh nei nawn leh ziaktu Bawia Renthlei tar pho. Tun tumah hi chuan kan ram chhunga thil thleng mak ka ziak dawn lo a, kan ram thenawma thil mak thleng ka ziak dawn thung a ni. He kan chenna khawvel hi thil makin a khat a, thil awm thei lo nia lang tam tak hriat tur a awm a. Tuna ka rawn ziah leh tur pawh hi thil thleng tak tak a ni a, khawvel huap pawhin a mak pawl tak a tling awm asin. Khaw pakhatah hian India sipai Major hmeltha tak mai chuan khawhar ang reng takin a hote tel lovin khua chuan a. An camp lama hawn a tum hnai tih chuan a thinlung kawngkhar sawi nghing dawt thei khawpa nula hmeltha tawng ta a ni. An intawn dan leh an inchhai dan kip kawi deuh a zia chak awm viau na chungin a thui lutuk ang e. A hmeichhia pawh chuan chu Major chu a mi duh zawng tak a lo ni ve a, an inhmel duh tanga thla thum lek an innei ta a ni. An inneih ni chuan sipai officer tam tak an lo kal hlawm a, ropui thei ang bera inneiin ruai pawh ni thum teh meuh an ṭheh nghe nghe a ni. An innei atanga thla hnih lekah hlim takin hringnun dam chhung an hmang dun ang chu tih laiin a nupui hmel tha leh a hmangaih em em chuan nat lawk pawh awm eih lovin a thihsan ta tlat mai. A rilru nain a tuar hle a, sipai rilru khauh ber pawh thlep hnawp a ni ber mai. Zan a muhil thei lova, chaw a ka a lut thei lova, awmngaihna a hre lo a ni ber mai. General meuh pawh lo kalin Major nupui thlanah chuan pangpar a rawn dah kha a ni a, khawtlang mipui leh sipai puite pawhin an tuarin an uipui tak zet a ni. Headquarter lam pawn hmun danga intei thawveng tur leh rilru ti thawveng turin an ti hial bawk a. A kalna apiang mai chu lungtileng leh khua tihartu leh a nupui hriat chhuah tirtu an chang zel mai a ni. A nupui thi tangin thla li vei tep tawh a, a lungleng lutuk pawn kian lama pan ve tan. Chaw te pawh pangngai takin a ei ve tawh. Mahse, a nupui a ngaihna a bang thei tak tak lo. A ngaihzual chang chuan zanah pawh ni se thlanmual a kal mai zel a. Zan khat a lungleng lutuk thlanmual kal hawng lam chuan a lawm thil mak em em mai a tawn tak ni. Zan khat chu zan dang ang lo takin eng emaw hian chiang em em mai hian a ti harh tlat mai. Tui a han in khawlh khawlh a, lunglenna in a rawn zem leh chiai chiai a, sipai lunglian thin a thawk leh ta. Thawmhnaw ha sawk sawk a, hmeh det a la lawk a, a nupui zalna thlan mual lam pan bawk chuan a kal chhuk leh ta a. Thlan a va thlen chuan a dan pangaiin a ngaihzia leh a hmangaih thu han hrilh a. Chutah dan rual lovin a mittui a rawn sur leh ta. A han thu vang vang a, khua vawh deuh avangin meizial atana haw zai a rel ta a. Rilru a nunhlui chhui kir pah zelin kawi a thleng tep tihah chuan a nupui aw hre ta tlat mai le. Duh tak min lo nghak ta che, ngati nge min hawn san? Tiin thil a ngaihtuah muk deuh nge a phu zawk nghe nghe ni. An leh hawi nak chuan a nupui a hmangaih leh ngaih em em, famdai rial chang tawh si kha a lam panin a rawn kal ta tlat mai le. A lam pana lo kal mek chu pan hnaiin a han en chiang te te a, a nupui ngei a ni si. Ngaihngam zan lo chuan, Duh tak, nang mai ni em? Enge thil awmzia hi? a han ti a. A nupui chuan, Duh tak, min hlau suh. Ka ngai lutuk che a, ka awmna hmun atangin ka rawn kal leh lawm. I nupui atan min la pawm thei ang em? Tum loh deuhin ka kal bosan thut si che a, ka ngai lutuk che sin, tiin a mittui tla chu puanin a hru pah zeuh zeuh a. Chu sipai major chuan, Duh tak, min kalsan khan awm ngaihna ka hre lo a, ka lunglengin ka ngai lutuk che sin, in la mai hawng vat teh ang, lo hnai rawh ka lo kuah lum ang che, a ti a. Khawvar lam hnai a ni tawh bawk a, chutia a nupui a han kuah chu a lo hit em em mai a, vur tlang ang deuh thaw hial a ni ta ve ang. Chutah Major chuan, Duh tak, kal chak deuh teh ang, vawt i ti lutuk a nih hi, i taksa tih lum vat a ngai, a han ti a. Mak tak maiin a nupui tawng duh leh hlim thei tak kha a pasalin a biak mawlh mawlh pawn kam rul bakin a chhang miah lo a ni. In an thlen chuan A invengtu leh a eisiamtu ten an pi thi tawh an pu in a rawn hruai hawng chu mit tla lek lekin an lo thlir a. Major chuan puan lum sin tur rang taka la turin a han hrilh a, pakhat hnenah mei alh tha taka chhem turin a han ti bawk a. Puan lum ten sin tir a, mei lum ten ai tir hnu pawh chuan a ngawi reng ringawt mai a. A nei siamtupa pawh chu hria angin a lang lo. A hma a thih hma kha chuan an innelin a pi pawh hian a be tui tamin a duat viau thin kha a ni a. Major chuan, Duh tak, i chau viau ang, i mu tawng hmiang, a tih chuan ngawi renga thovin a pasal chu room lama zui lut ta a. Khum an lawn an mu chauh tih chuan Major chu muhil nghal a, a hnar nghal bawrh bawrh mai a ni. Zing dar riat dawn a harh chauh a, a han tho a, a nupui chu lo awm tawh lo. Nizan lama thil tawn te ngaihtuah a, a mu mang nge a tak tih te ngaihtuah a, a tak nge ni tih chiang si. Room atangin a chhuak a, sipai pakhat hnenah chuan khawiah ngei pi a han ti a, sipai pakhat chuan Pawnah sawn a thu tiin a chhang a, chu Major hmela hlimna rawn eng chu a ral khat atang pawn a hmuh theih ngei ang le. A ha nawh a, a hmai a phih zawh chuan a nupui duh tak awmna pan chuan inhnung lamah chuan a kal chhuak ve ta a. A nupui chu ngawi reng hian a lo thu a, Duh tak, ka lo mutui lutuk a, i thawh lai pawh ka hre hleinem, i mutui maw? a han ti luam a. A nupui chuan, Aw, mutui lutuk kei pawh ka kai tho duh ta lo che nih kha, a ti ve mai a. Major chuan, Hawh, lut ila, chaw ei teh ang, a han ti a. A nei siamtu hnenah chuan chaw ei siam turin a han hrilh a. A siam zawh chuan an nupain an kil a. A nupui chu be bawrh bawrh reng a, a hlim tak zet a ni. Mahse, a nupuiin erawh kam rul chauh zelin a chhang thung. Ni thum ni li lekah mi in an hre nual tawh a, a sipai puite leh khaw mite chuan mak an tiin mitthi tawh hnu a rawn nung leh a, mihring pangai ang chiah a lo let leh chu mak tiin an rap lek lek a, an sawi sep sep hlawm a ni. Thlanmual a phum tawh a nupui a hruai hawn a, nupui atana neih leh tanga chawlhkar thum a tlin meuh chuan sipai major hmeltha leh hleitling inphut khat tak mai chu A cherin a dawl dang hle tawh mai a. Sipai doctor thiam a inentir a, engmah nat nan hmu si lo. Doctor te pawn mak an ti hle ringawt mai a ni. Nikhat a va inentir leh chuan doctor pa chuan, Nupui kha i nei leh ta em? a ti a. Major chuan, Aw nei e, a ti a. Doctor chuan, I nupui i sun tih ka hria a, nupui dang i nei leh tawh ni maw? a han ti a. Major chuan, A dang nei lo ve, a ngai reng kha ka la nei, a ti ta mai a. Chutah doctor pa ngai a tha ta lo. Naktukah ka lo kal ang a, i nupui chu hmuh ka duh e, a ti ta a. Tichuan Major chu hawng leh ta a ni. Doctor hian Major nupui hi hre chiang a, hmeichhe nelawm tak, kawm nuam leh fel bawk si ni a. Mahse, hmu tura va kal chuan a lo be miah lo, hrehawm pawn a lang lo. Major hnenah chuan a ruk tein a tawn leh dan a zawt ta a. Major pawh chuan engmah zep thenawm bik lovin engkim a hrilh ta vek a. Doctor chuan, I nupui nen hian a lo hawn leh chinah nupa nun in hmang thin em? a ti a. Major chuan, Hmang ngai lo, ka mu chauh hi ka mut a chhuak lutuk hi engmah ka ngaihtuahin ka ti hman lo, a ti ta a. Doctor chuan, Ka thusawi tur hi ngun takin ngaihtuah la, ngaih loh lamah lo ngai lo ang che. Tuna i nupui hi mihring pangngai ni lo. I nupui chu thi tawh a, kan phum daih tawh a ni. Tuna mi hi i nupui ang chiah rawn inlar, i thisen ringa nung mai mai a nih hi. Hnawhbo dan kawng khat a awm a, kan hnawhbo vat loh chuan i nunna in a tuar dawn a ni, a ti ta mai a. Major chu a inngaihtuah nasa ta mai. Doctor hnenah chuan, I thusawi hi ka ring hlel lo ve, i sawi hma daih tawh khan ka ngaih a tha tawh lo a ni. A hma kha chuan hlim takin kan awm a, zanah nupa nun te kan hmang a, chawina te hian hlim takin kan ti ti a, tunah erawh ka biak pawn kam rul chauhin min chhang a, nupa nun vawi khat mah ka hmanpui lo a, a tawng tlem em em bawk a, ka mi leh sa te pawh tumah hriat a nei lo. Eng ruahmanna ngei neih chu? a ti ta a. Tichuan Doctor chuan tih dan tur kim chang a hrilh ta vek a. Zan a lo thlen chuan doctor in a hrilh ang chuan nupa nun hmanpui ngei a tum ruh hle a. Tin, khawl a zai lian pathum zawm pawh hman theihin a peih fel vek bawk a. An inleng ten ṭin zo ta tih chuan mu turin room lam an pan ta a. An han mu a, a nupui kut chu han vawn sak phawt a, khawl lahin a ruk thei ang berin a kut zungpuiah a hling ta a. A han pawm a, a nupui chuan tisa lum reng reng a nei lo. Duh tak, zanin chu nupa nun kan hman lohna a rei tawh bawk a, nuam deuhin hun hmang teh ang, tiin a kuah hnai a. A nupui hnung lama hang khawih chuan a nupui hnung zang chu lo kawrawng vek mai le. A phu deuh zawk a. Chutah a han kuai hnai leh deuh tihah chuan a nupui chuan, Ai ka duh lo! tih leh thaw rual a, thli thaw deuh huk a, a nupui reng reng hmuh tur a awm ta lo. A tho vat a, a thawmhnaw inbel sawk sawk a, hmeh en a la a, a hote kai tho va, khawi lamah nge kal tih an chhui zui ta nghal a. Tichuan an nupa room atanga khawl a chhuak chu an chhui ta zel a. Char lama chhuak a, chhim lamah chhukin thlanmual lama pan zel a. Khawl a zai an chhui chu a kawi kual nasa hle mai a, an chhui zel a, a tawp a tawpah thlanmual an lut ta hlawl mai le. An chhui zel a, a nupui duh tak an zalhna thlan an thleng ta. Thlanah chuan kawte reuh te a awm a, chu kuahah chuan khawl a zai chu a lut thla ta nih chu.